chuta zet zong thang ri ka chu rak tuarin arem na lai a chuan tlangwal te chuan lainat na le za ngai na tel hlek lo chuan an lo chil ron ta thang ri ka chu rak zoi tialin tlangwal ho ten an du tok meu chuan mela loi po nei lovin a thimeng ta hru mai than hol pasal thra sai nun puya ziak tu chante a mathiwa pa pasal thra sang lian chu lo rum mutin dar pui khotlang hian pasal thra tia ko tlak in nei na nge mi cha thei to lo te chunga khati e ma in nun ron chu le mi pafa in om ngai ani chuan ke himin ma chon te u tunge ka ma a loading ngam in omem atirum ngula wal upa le chu han nui sukin tlangwal te u khapa kha han phel ula aduang chuan han che tir ta che u mo a eng aya chuan nge mo a rol alo ti len vei viau chule dar pui tlangwal te hian tu poi ma an soi ma sangai lo kan poi na sa taka khoi tu pasal tha an lo lung rual pui po ti to na kalain kan poi khoin mang angin min siama khatiang te a an tong ngam chule I han ching fel lo te ang tia akol nam ne na an ding chuak chu tlangwal ho ngai dan ani ta lo na samai walupa le ma chuan an kol nam nen chuan an ding ther ta fuk mai zahnu na chuan e khai u hlei nau pang jok te kan om laia nangin hriam ilo lek ve zongin kan mual pholu tukange te in a ma a chi a chuan adin khalta chuta rivel chu akol nam lian sei ruang nen chuan lo dok zokin sai thing pasal tha sang lian chu adin chilta a sang liana mel run chung chuan hepa hiral thuam kha han pete u ti le a thato pa nek chu a rualta sang liana na ru chu tliak ropin a hnung lama chuan a leng lopa a tluzang thal ta hual mai rivela chuan akol nam chu leya pai zuin thinrim ha chang trial bapin khonge kutlonga thian I han in nuai zui te ang ti in sang liana chu apan phei zui ta cher mai sang liana lo tho chuak tur chi a chu a ke chuan a khabedo taka chuan a han peta atlu hlom le ta hnok mai thinrim zeta melin thote miten ompa ti in ring zeta tran mun siamin alo ngak tarana sang liana chu a hnara tanga thisen chuak chuan ano bol thi nuwa rivela pet na chu na ti mel zeta tuai nuapin luhai mel zet chuan ano ding chuaka boruak chu han hip ko kin a han tho hala autial ruan chung chuan thok le khata rivela chu an lu a sut thluk top tumin loi thinrim angmai chuan alo phin ta thut mai rivela chu tolson man to bik heksu lo ip ko kin sang liana ko nga chuan lo ko in chulaya chuan an lumdun ta thial mai zong pui takani alo thir tu mi pui te po chuan mi sang wal kani in ti pahni pumrua le thashuya mi wantlang chunglam ve te in nuai chu mu nom ti takin an thlir thap mai chulai mual oi tlana chuan in chung nun chok zakin akha tok hian ari no le chak thin te chuan chulai boruak chu alu a hne kher mai nakin dewa chuan rivela chuan sai thing pasal tha sang liana khai lenga chuan tlo sakin anna tilu tuk chu a ip tom tok tamai han thoshokin a kap dom chuan a tluvial tangoi maya rivela po chu han tholoi sang liana lam chu apan le ta dim lo baksak zetin a han nuk tho lopa akut ding lam chuan na zetin a khabe kwala chuan a hnek le ta bur mai pon chepai ang thlopin atlu thal ta huala chet zai hanrel le theimel aputalo rivela chuan rang zeta akol nam chu charin pial rala ka sal ni nge yang cheti in a ngonga chuan kuaidakin a zai zui ta bor mai chu zet zong alo en tu te tan po chuan rap thak awatling em sang liana lu chu han khai far du in rivela chuan upa chong liana lam chu a mel takul mai chuta rumul chung hian apan zui le ta kachian pa thi sen phu ba hi hepa lu mai hian atlan zo lo ve ti in upa chong liana chu a han phi tho zui lopa wal upa le chuan khai rivel loin sum ri te khai
kan lalpa le upa te thu chuak ingai chang ri te ang khai ti in lal lei ka pui lam chu a han hoi zui ngala lal sai nge nga chuan ka pasal tha le tangwal te u khang miten om te chunga ro rel na chu in thu ni ro se an mel po kha ka mu pe lo ve ti in a upa te nen chuan lal ina an lu san ta daya chu vele tangwal ho chu lo ri hukin rivela kutata chu upa chong liana chu phi chuakin an chetin reng lo bor chungin chulai hmuna chuan an chil hlum zui ta ngala pasal tha ke to na chu han ki ai sakin a phu tok chi ani kha halo ti sapa wal upa le chu lo tong chuakin tlangwal te u khang kan miten om te ruang kha khodaya wa phum ulangin an lu kha sa lama in khai don nia upa chong liana chung te chunga zong za nga yang cheu jing khowar ma in an pem ve kang a han ti a chuta pasal tha te lam chu hoin ti teu lalin khi iloi lut ngal chop mai te ang u engtia chet lak zel tur nge ni ang ti te po ro kan re langa ye ti in lal in lama chuan an in zui lut ve ngala se la chu bol pu chuan lo boi puin alu chu tuiluma lo depin alo boi le a se la chuan chaw taka aban lo vain atong vai zui ni a siam te I ming te alama achang le sai nu na ming te rivela ming te chulamin alo tong vai na samai a om la chu a sep dor boka lal sai nge nga chuan khai ka pasal tha chu eng ti ziange ti na han bi hnaya bol pu chu beidon mel taka lo dak chuakin a hliam hi tor zo mi ni ina lang lovani atura chel em zokani a han ti chuai raya pasal tha kham liana chuan sela lu chu handapin akut chu ala chuak le rang kher mai chuti lai chuan sela chu lo meng ko kin apuan tlang chu a han zuta chuta fia lo takalo tong chuakin siam te chu in chan chuak ta em khai awa zia lo ve mo thangrik kala zong chuak mo lang che ti in amit chu a ching zui le ta sai nu na chuan lompa I thamo thangrik ate chu kan da tha to a han ti a se la chu lo ki ai sakin a om chu in sep lopin a chat thla zui ta upa thatve la chu han room ko kin kafapa awa mak don ve mo ti in sum takina he chu a han pet fana akut chu a hum tlok mai wal upa le chuan sela mit chu han siam rem zungin pasal tha awa mak em ve o muangin pial ral lo han ka yang che o I phu ba zong kan lo lam mo lang ti in a he chu a pet fan mai rivela le sai nu na chuan sela ruang dai tran mek chu han ko in anin sum theingang lovani sai nu na chuan lompa I phu ba chu kan lo lam mo langa siam te ipo kan lo chan chuak nge yang I phu ba ka lak ma lo chuan ka beyang ti in amit tui alo dir zunga rivela chuan selian ka thian awamak em o I phu ba zong kan lo lam mo lang ti ve in a thin lung na lutuk chuan sela chu a han ku awong lal sai nge nga chuan ka pasal tha le ka dai ngul selian awa han poi em o eng kan ti bik ta nge ni hetia pial ral in loi tak zel ni o I thi sen man hi awa sang don em ti in a room vonga wal upa ne le pasal tha ke to na chuan ro han rel zui zungin sela ruang chu anin lama chuan an zon thata a sela te leika puya chuan pasal tha kham lian chu aral thuam fam kim ne na loading in a silai chu a han lek kanga ni khi tarong la khuwa kip nguila ka du in zan thi me jing na selo farme en nan kan ru na ti in silai zen hlang chu a han ka puak ta dura chuta ti hian a han ti zuya than hol sak ming cher luan seifa tlang tin thang pasal tha selian than lai sak minga chuai don ta dar pui tong chan le ngul pho ti in ngui ngia in tlangwal ho chuan an ina chuan an zon luta selanu le afarnu te lungchewan ka ya an trap mel han mu meu chuan pasal tha te poin o an thian rok mai lal sai nge nga te ho chu lo thleng thlave in sarthi ani awang chuan a zan chuan sela thlan chu lain an phum zui ta
sai nu na le rivela chuan tuar thiam har an ti kher mai an mit tui luang chu an dang zo ngang lo chu ani e kham lian a chuan anaw te pahnih chu han kovin tun hi pasal thazia lan hun chu ani e pasal tha te chi ati thei mabak ko takin min muake chu siam te chan chu le sela phuba la kani siam te hi himin kan chan chuak le theyangem ti po hriat ani lo kan lu sun puan te hlepin pasal thanun zia kha I pholang tiang u ti in a han fui dap dapa heti la hian valupa le chuan lal sai nge nga chulo bek borin engtin nge kan che chuang ti na lo ron ve me ka lal sai nge nga chuan a leya nangni ka pasal thra le valupa te in oma tu le thra in tiang khan ro lo rel te un in relang ang ka pome chuti rualin in ro relin lalbeng lo thlenge ro se a hanti a valupa le po chu a chuak zui vele ngal se late kota pasal thra le tlangwal lo ang te chu kovin zolbuk lama ro rel tur chuan anin zui pheidam dama zolbuk meite chu han chem engin valupa le chuan thilom dan tlang pui lalin siam te chan chu dan tur engkim chu an rel tur ada thu te chu a han soidap dapa engtin nge kan tiang tin han ron kuala pasal thra keito na chu loading vatin thangri kale athurwal puite ka atanga siam te an ruk bodan zong chu han soidap dapin sai thing khodin muntlang puite a han soya chuta han tong zomin tuna heti hi kan ni a kan din mun hi a thalo tak zetani keini aya kholian jok beitur kan ni a chuti rualin bu'lu chu alo hun chodon nen engtiaral rel chi nge ni ang man mola chu kan ngai viu le ngala a han ti zui vele a ani renga dar pui khuwa hian an tlangwal te ral kuta enge mozat an chan ve a chuti rualin an lo lam bu seng lo tul chhobok nen an buaina chu a thuwa ni tak zeta adik tak chuan an tlangwal te hi an chawin an ha ve hle bok nen ro rel huai chu a har ve bokani sai thing khuwa hi an khuwa alianin tlangwal raldo theila chu an nga viu bok si nen engtia malak tur nge ni ang tin anin kha boi hle mai valupa rual kunga chu loading chuakin o hanthian khukin nangni kan pasal thra te khan tu le thra in ti angin ro rel ula chumi ang chuan che chu mai ni sela a thra angi kati chuti lo zongin kan chang rel amuang lu tukange a hanti dap dapa rivel chuan nia kan valupa thuang khan ro rel hi kan rana tulani engpo ni se hei tuna tlangwal ram tang rual mi zani vel kan oma sai thing khuwa so kholian tak an ni awangin mi zatal chukalila a thalowang mo abak zong khan lolam tu le bu sengte in pe zon tlang ta sela ral veng te nen an ha lu tuk lo tura in ngai la thra in tm a han ti zung zunga pasal thra keito na chuan chu a thra ang sai thing ho hian kan khuwa hi lo be le an tum ngei dona tlang dunga nge an lo kalanga lui dunga ti kan ngai tu hi atu lani chu wangin thuang ni in ke ni po hi kan che chuang nge atul don ani tin soito angin kan che thi kan man mo viu atu lang siam te chan chua hi kan na sa tur ani rualin kan khuwa hi a himna kan ngai tu tel tur ani a han ti dap dapa wal upa le chu loading chuakin chuti ani chuan ti hian ro re lang o nak tuk thuan ei zo vele a chuak turin tlangwal mi zavel khalo in buat sai ula kan pasal thra ten tlang dung le lui dung lamakal tur te kan lo thang felang abak zong in khotlang himna ral ven le lolam tul zong te lo in pe zonin in lo in khai chuak don nia kan lal chung kwa te le sela te chung so tu ma in thla tham suang cheu ral ven dan tu le fe dan tura kan wal upa te ro rel in lo ngai poimo don nia engpo ni se kan taksa hian ha dam amamo e tlem tal chu chi ni tumang u ti in ro rel chu ati top zuita zing alo ni chuan wal upa le pasal tha kham lian ate chu an ro rel te hril hre turin lal in lama chuan an kala
pasal thra keiton ho chuan midangin sai thing lampan tur an lo ruat fel ve boka lal in an thlen chuan lal chu mutmu tu thalo ti hriat zetin alo meng thial ura wal upa leia chuan khailal pa mutmu I tu thameu lovem ni a han ti luta lal sai nge nga chuan kha ka pasal tha te le wal upa te la ni reng chuan lo lu te u nia zep na ke mo kan hun ton le kan bo ruak be sei lo lama min thong tam lu tuk hian min del chawaniange kan kum te hian upat lam alo hoi ve ta aniange ti in a han hoi vo vowa kham lian a chuan lal chu uluk taka han enin amit khur lo tladak le amit vun lo chuar tap te a mu chuan aril ru a ha tok le in a ring thiam mai ani lal sai nge nga chuan han mel ton zakin a eng thil nge ni ta a han ti zuya wal upa le chuan lalpa nizan kan thu kha azan la in zolbuka kan bo zuya ti in zolbuk ro rel zong zong chu kim takina han soidap dapa lal sai nge nga chuan jing ni chuak chu thlir vung vungin avai bel chu a han pak tuala ka pasal tha te u in ro rel engkim hi ka ring to ka chuti rualin hei kan kumte kan lo chil liam hnem ta devaniange hetiang hun harsa in min han bo thua tak tup hi ka zo ta lo aniange nang ni zara ahminga lalal ve mai kani hi ria ula eng kima min fin chuwa zel te u a han ti zuya wal upa le chuan khailal pa khatiang zong khan thuk ma ta che I ro rel na hnuaya om hi kan thlamwangin kan la thahlela sin alo ti vara zolbuk lampan chuan an chuak zui le ngal tuk chuan kham chuan lalmo la chuan sai thing lampan tur pasal thwa le tlangwal te chu an ral thuam fam kim nen tlim murin an in pe ta hle mai wal upa le chuan thu soin mi somnga zong kha pasal tha kham lian ale ama ho chuan zahnu na te thian du nen tlang dunga kan kalanga midang zong pasal tha keitona ho sai nu na le rivela te nen luidung zo in kalanga keini ain in thleng ma sange dona fim khur takin chet in lo la don nia a han ti a pasal tha le tlangwal rual te chu siam te chan chuak tur le sela phuba la tur chuan sai thing lampan chuan an chuak tangwa ngwa mai lal sai nge nga chuan a leika puya tang chuan a pasal tha tele atlangwal ho te chu han thlir liam vungin o in dole in run hi zo to se ka wa han ti tak em kadam lai ni hi ral do nan kan mang liam don chu ani sia ne tu zok ni in lom akim chuang silo thisen luang hian top ni nei tak mo ti in han phun supa chuta upa khuang lo ma chu han mel rukin tlang au pa khan zubel pu khan min lo zui te se ti in vaibel pak tualin selapa te in lampan chuan akal tavuta siam te irubo tu sai thing tlangwal ho chuan jing fi ma chuan tui changkam phaya tuk thuan chu an bar mola an hlim dar hle mai siam te ichu lungpui ngeng chuan a thuba ma abak sam choleng hu hliam le abiang tai tek te atang chuan a ha hle ti a hriata tlangwal pahni chuan nui thu chunga han panin nula kha hi ero lam hla takkal tur kan la ni a tuna tang chuan tlang dung lam zo in kan kal don bok nen I chawlu tukange a han ti ve ngia la siam te I chuan room zeta lo mel let ve in tu te ngei ni a engwangin nge hetia min ti enge in poi ka soya kei meiche om nem le fasha mai hi in tan enge poi mo na ka nei khongai takin min chu ro a han ti a tlangwal pakhat cho ei mek chu chmuam pur chunga lo tongin nula ei mai ro kan thu anga om kha itana thaberang alo ti a siam te ibulat tlangwal chu lo tong ve in ni nula itan chuan kan thu anga om mai hi I him na ani tin cho hi I ei lovani chuan I taksa khan atuar lutuk dona sin tuna hian chuak ngot chepo ni ila nang meiche om nem tan chuan ram palai lenga hian itluhlum tho thowang chu wangin cho hi eila kan thu hi oi mai te a han ti a siam te chuan tlangwal chu en kalin heti chung hian engtin nge ei theila min ti a han ti a chu tlangwal chu han ki ai sukin ani hi mo a han ti ve a
a thian te lam chu han hoin a phur na hi ka phel mai do ne a han tia a thian te chuan phel ro a du a nu du le helai muna hian tlan bo se ti nia ti nan lo nui suka chu tlangwal chuan han phelin siam te I chu a lo ril tram ve nga niang tui ti tak chuan a ei ve ta treu mai ama po chuan har hok hian a in hri ani tuk thuan te an ei zo chuan siam te chuan in thira du thu chu a han soya cho pe tu bok chuan hruain phai kin lungpui hmuna chuan siam te chu ama in a kalta aril ru chu awak thui kher mai ama chu sai nu na te ho chuan an lo zong nge in a ringa chuti rualin an khuwa chu meiwa pa achang mai zo ka ngem ti te ngai tu in aril ru chu a ha ve kher mai an nu lo chui po ni sela luidung hlir zo pui an ni bok nen an nu chu an lo bi fu theyang em ti te chu angai tu a eng po ni se an nu an lo mu theina tur thil engemaw chu ati a tul ti hria in a do kil chu a han phoya chuti lai chuan izodon to em ti thoma lo rik ta ka chuan chu pa lam chu pan phein an in zui phei ta nak mai an tuk thuan eina hmun an va thleng le chu an zinga phanchang mel ber chuan siam te chu lo en vungin nula kan tan phurit ni reng suang che kan thu I oi lova huaikom te I bola ni vai chuan ilu hi kan la hre don reng lo ti hi hriang che alo ti muka tin hei hi hriala ka du bokani in pasal tha tenghneng zet te khan kan nu hi an lo bi fu don lova an ma ni hruai koi dan tur engkim kan ruah man veka nangma chan tur che hi han omlo ti hriang che in khomi pem pasal tha dep de zet khan in pasal tha te laka an lu an lo phei chuan ka khum pui min trom pui nge yang ti na han nui huka chuta a thian te chu han mel kwalin mau theya khan tui kha han thun khat ula kal zai re lang u kan nula po kha phur to su ti khan kan chom chobek bekdonia ti in kal chu han siam le ta siam te chuan an hmu lo lai chuan an me chem na bul lungpui chunga chuan ado kil chu a handa ta jewa pasal tha keito na hova luidung zo thla te chuan lungwa lui chua chu zuk thlengin vaibel te zu in an han thu chola keito na chuan nizan lamte mutmu tu thalo viau ma ila man mo deuh kan ngai si a voin hian tui chang lui thlen man nge tumila atha ange hei khuala ala sangin fawang kho thianga chuan upa te po in ram noya thiange anti khamo ria buk a hran pa a sual ngai om po in alang silova kantino no theyang chu a hanti a tlangwal ho chuan phur takin an lo chhon tliar hloma rivela chuan cho te hi fak ngal maila poidon em ni ti na han ron hloma keito na chuan poilo ve tlangwal te khan a thenin na lo sat ula a then khan sarep te kha me chemin lo hemlum thuak te u kan chet deuh zung a tulani a hanti a sai nu na zong aril ru chuan veile eng hel tam takanei ti hriat zetin amel ngai chu amel runa ni e adin mun hi akhir e mani apa khuwa darpui chu bu seng tulin anang dona tlangwal enge mozat an hruai boxi chu mai nilovin ral ni se an chin an hresi lo hnai theireng an ni si chumi ani mek lain a hmangai ber siam te chu ral kuta a om mek boxi tuna hian a himang nge him lowang ti po ngai tu tham tak ani bok nen aril ru chuan kil tang adap lo theilovani rivela chuan hanbek borsu suin sainun lalfapa inia pasal thadai ngul ini boka tuna hian ipa tlangwal ten inung anzui me kani hi email mailan dan hi thak te tongzai la I chat du maleka heti ringot zongin an hril iti hailu tuk done I chan le I tuar na te I don te hi atam hle ang ti ka hriat pui che ma se u hleyan min fui na te u kham lianan min fui na te hi hrenengila tun hun hi kantan pasal thanun zia dik tak alan hun chu ani ti lo hriang che ti na han fuya sai nu na chuan e khai thian pa chu ti lo ni mo ka ngai tu na hi ka lo kom thui lu tuk ma aniange min ngai dam te
chuti rualin eng huna po nang ang thian tha ka nei che hi kalom tak zetani ti in chofak tur chuan an in siam zui ve ngal cho te han fak zo nu chuan muang chang lovin luidung chu an zo le ta ngala a lui alo lian ve deuh to in lui kuang alo zawin a khok rok lutuk talo bok nen an kal sot ta viau mai thom di mangai hran pa lo bok nen tlangwal hlim thom le kukri te po a in pol tanuke sai nu na po chuan a om dan te thlakin ti ti phung leng te chu a vor ve ta bok nen chu chuan na satakin an bo ruak uap lutuk te chu ati zia om ta phiana fawang ni zong a toy thin ema luipui kuam phei chu ni aliam ma bok nen thim mula chuan tui chang lui chu thlengin ha po soilo chuan a thenin thing an foma a thenin e rong an lo bol boka ma ni zon zona chuan an buai tok hle hlomai karlova mi pui tur thing chu an fom nga in zanria te chu an pe fel zuya chulai tui chang phaya chuan chang el na han pha zom putin rotheya chum zobu hui hiam chu an sarep nei ang te nen chuan puar el evinan eita an kal hain mutmu an tua thalo ve nen choi kham puarat lak fel chuan a then chu mi pui kual chuan an mu zui ta hloma wal upa le pasal tha kham lian te ho lam zong tlang dunga kal an ni boka an kal sotin ni tlak don ruaya chuan sai khan ramwal chunga chuan ria buk an sualta pasal tha kham lian a chuan tlangwal te chu han mel vungin hei kan mel ma teram wal chunga ria buk sual kan ni a chu wangin chet kan phim khur atul tak meu don ani zanria ba ka khan naktuk jing tuk thuan tur kha ke pila a tha ange zinga chuakila sai khan khuwa hi hel na kan zong don nia ani lo zongin che ta phel palange a han ti dap dapa tlangwal ho chu mani zona chuan phe sangin an thahnem tham boka an zo thuaya zanria te an e kham chuan wal upa le rot na ang chuan mut zai an rel ta ngal mutmu muthalo ve tho an ni bok nen an chaw tlang dewaniange ma taka chuan an mu hnar zui ta bora tlang dung lamakal sai thing khowal rual ho kha tle min an kal sot deuh boka sakei tum kona ri abuk sualin an mu tham to a an zinga pakhat chuan tun tum kan chet dan hi chu fu ka ti chi lo tak zetani me che om nem zok te mathea kan mang chu ania chuta ti hian kan thlem chuak te a kan huplet le don ania ma ni lu sei pui te chunga chet dana chuan a fu chi lo ni in ka hria a han ti chara pakhat zok chuan a ke ni zong kan lal le pasal tha te thu anga chet tho mai kan ni a ke po dik chu ka ti bik chi lo ti in a han in let thuka hei kan be sei angin min lo zui po an lo hi kan chet te a fu e mang chumo han ti vungin a han in let le thuka a nar zui ta bor mai siam te I chaw le kenan lutuk chu han thu nokin pasal tha te min ti hlum zok mai te kakal thei to ngang lovani ti in a ke pha duk vek to chu a han met zui niapa chuta asam choleng chu han hui pakin adang ro zet chu a han tep zuya anjinga phanchang ber chuan han mel vungin nang me chia hi kan chet iti fum don ria waka hriat chu le ti in siam te I chu it mel takina mui chu liak hlupin achil chu a han lem ri khula akianga a thian te pahni chu han mel hrukin engtin nge kan ti don a han ti a siam te I chu pe tu tlangwal chuan e khai kan nula hi him taka khuwa hruai thlen hi kan mo phurna ania chumi kan ti lo zongin lan le pasal tha te kan ngam do nem ni ba ka engti han ti vak ngai na a om do nem ni ti in han zot le ta chupa an ho tu deuh ber chu han ki ai sukin ti vak ngai na a om do nem ni hetia akal theilo miau chuan helai hmuna hian kan ching fel mayang chu kan lal le pasal tha bula zong phat marna tura tamalom ti in han ki suna siam te I chu han mel zokin helaya hian mun rempo atam ti in han ki ai zui suka siam te I chu pe tu tlangwal chu aling ta phat maile udo ton iril ruput mang chu ka du lo top mai ka ti
he nula hi ke ni ti sachak na hrik thlak na tura ru chuak kan ni lova dar pui pasal tha te thlem chuana atana kan ti ani zoka tuna iril ruput mangkha thlak la ka du ani ke chuan ka thei chung chu he nula hi kanlal in thlen pui turin thei top ka chua don ani a han ti chang ve ta faka do to na chuan e chiar kung a eng tika tang khan nge mo hetia min ti let ngam ta ka ti in thin rim zetin amel ta khu a chiar kung a chuan udo ton ka ti let che ani lova he me che om nem tak chunga iril ruput zia zok kha ani mi pa fa chuan kan hna le kan hma ba ka om te chu kan hlen mai tura lom a han ti let ve a do to na chu a han rum ngul ngula he me che pakhat wang hian kan che ta phet thei ti hria em a han ti le a chiar kunga chuan e hrete reng mai ma se he nula laka kan hna chu him taka kan dal hnen thlen hi kan hna ani chumi hlen chu ka tumani chumi atana ka kong dal tu a piang chu ka ma chhonang a han ti zuya do to na chu a thin rim kher mai e chu tia te a i han tong vei chu le nang fa sha lu bok kan ning noi ringa seilian hian eng tia chhon min le khum te itum le kha me che pakhat wang maya kalaka ikaw che du dan hi ka hrerengang ti in thin rim zet chuan akal taw zui ta ngong mai chiar kunga chu a in sum thei ta bik lo e udo ton chu tia ka fa sha ni na te mire thei ka ni na te hi i soi ngai lovin ka hria sin a chu ti e ma min mu sit le he nula ven him hi ka hna ani a ka veng him zelang i du ani chuan ka chhon lekhi lo da lang che ati zui ve ta an zinga ngoi renga lo om tlangwal chuan a khai du tok te un a chu ti e ma thin rim tur ani lo ve hei trang ho lo thampo kan om lo hi kan mel ma ten min don ti hria ila I trang ho zok te ang u ti in tridai hian ano tong ve a do to na chuan chu pa chu han mel hroka soithang nang khalo kal ngal ro khalai mi chelu bok pa khan adu ang chuan lo ti ro se lal hne na chuan tunge tlatum zok kan hriang chu a khang lang hian khua lo lut ro chiar kung tunge kani hi khua ka lo en ti rang che kha me chia po kha a him nge him lo chu kan hriang a han ti hmuta soithang a chu a han mela local ngal ro nang hian ka hnung izui ngei turani ti in me cher chu puvu ina kal zui ta ngal soithang a chuan engma soingam lovin hoi zak zakin do to na lam chu zuin akal ve ta nak naka chiar kung a chuan thin rim zet hian aloni tak chu minep doi zepa ril ru ver ther le koi iput ang hi kapu ve phalovani e khua chu kan lo loi nge yang chumi huna chuan ka chunga engro rel na po thleng se keima chau chuan pial ral ka kai hau lovang ti na han aw zuya a thin rim lutuk chuan le chu a per tan mai